Tun tum chu kan Chief Minister Pu Dua thusawi tawi te tha zet kan react lawk dawn a ni. Pu Dua'n he thu a sawi hun lai hi ka hre lo va, zpm sorkar hma lawk tih erawh a chiang a. A video clip hi internet kawng sira ka chhar a nia, tha ka ti em avangin ka rawn react lawk duh a ni. Han thlir ho hmasa lawk ila. Tukina kan Pathian thungaihthlak zul zui khan sawi ka duh a, kan danglam tur a ni tih hi ka sawi nawn duh a ni. Vawiinah hian danglamna hi kan zuar uar tur a ni. Kalphung thar mipui sorkar kan tih hi a tawi zawka kan sawi dawn chuan danglamna a ni. Kan zawrh hi danglamna a ni. Min danglam turin min beisei a ni. Min danglam turin min ngiat a ni. Chutah chuan kan danglamna tur hi ti lar ila, vawiina kan thupui pawh hi danglamna a ni tih hi chiang ila. Hei vantlang hma kan puan chhuah leh hun a pawha kan thim tur ni sela. Chuvangin tha tura beisei te kan ni, danglam tura beisei te kan ni. Vawiina kan hun ser hmangtu tu kan hmangtu khan mipui min thlir dan min hrilh chiang hle kan hmai chhanah min hrilh a ni kha. Kan danglam ngam dawn em? Sorkar hnathawkah induhsakna avangin mitling lo te kan thun leh ve teuh mai dawn em? Pu Dua hian an party office a a thusawi naah hian zpm chu kan danglam tur a ni tiin party mipuite a fuih uar hle a, kalphung thar mipui sorkar tih awmzia chu danglamna tihna a ni a ti tawp mai ni, a sawi ropui khawp mai. Pu Dua thusawi lai hmel hi ngun takin han en ila a serious tak zet a, tin a hnuk te pawh a ulh hial a ni tih kan hmu thei ang. Tih tak zetin zpm party mawhphurhna san zia a sawi ni ber. Tha tura beisei kan ni, danglam tura beisei kan ni a ti bur mai a, a thusawi level hi sang tak a ni. Tin amah pawh hi thil ti mai mai chi ni lova mi tum ruh mi tuar chhel a ni a, chuvangin sorkar tha sorkar danglam bik din a tum ngei a ni tih hi chu a chiang khawpin ka hria. He a tawngkam hman uar em em danglamna tih hi kawng chi hrang hrangin kan lo chip thei ang a, amaherawh chu langtlang reng chu tun hmaa sorkar lo awm tawh te aia tha zawk leh danglam bik kalphung thar leh mipui sorkar a sawina ni turin kan ngai lo theih lo a ni. Tin tunah hian thla thum er awr chauh an la sorkar a, zpm hi a la hma em mai, fak an la hun lo ve, han ti thin mai ila an thlen tawh chin tawi te chik taka han zir chian hianin fak loh theih pawh a ni lo. Hma lam zel erawh chu hunin a la rawn hril tura ngai ila. Vawiina kan hun ser hmangtu khan mipui min thlir dan min hrilh chiang hle. Kan hmaichhanah min hrilh a nih kha. Kan danglam ngam dawn em? Sorkar hnathawkah induhsakna avangin mitling lo te kan thun ve teuh dawn em? a ti a. He a thusawi hi a ropui takzet a ni. A sawi ang hian tunah zpm chu an lo sorkar ta ngei a. Pu Dua pawh a lo Chief Minister ta ngei bawk a. Tichuan sorkar tha bik leh danglam bik chu an siam tak tak ang em tiin mipui ten tunah hian kan lo thlir ta thuap mai ni. Kan danglam ngam dawn em? Sorkar hnathawkah induhsakna avangin mitling lo te kan thun ve teuh dawn em a tih hi han react zui lawk ila. Tun hmaa sorkar kal ta a Minister te khan an thuneihna hmang sualin an chhungte, an duhsak zawngte, an party mite chu tling lo chung chung pawhin sorkar hna an lo thun tawh thin a ni. Khang ho ka chhui chhuah vek ni ta sela an tam tham tawh viau in a rinawm. Dik tak chuan Kristian inti te tih atan chuan a tha lo khawp mai, tin a mawi lo bawk a ni. Tin, kan danglam ngam dawn em? Sorkar hnathawkah induhsakna avangin mitling lo te kan thun ve teuh dawn em tia Pu Duhan zawhna a siam chhan hi zpm hi chu tha bik tur, danglam bik tur, sorkar hmasa te tiang a ti ve lo tur an ni tih a sawi ni. Zoram tana a commitment hi a sang khawp a ni. Heng zawng zawngah hian zpm sorkar hian dik an tum a ni, that an tum a ni, danglam bik an tum a ni tih chu hai rual a ni lo. Aw le, ngaithla chhunzawm zel ila. Party worker zawng zawng contractor ni ve leh vek kan tum dawn e. Hei tak mai hi zawhna pawimawh lutuk a ni. Party worker zawng zawng contractor ni ve leh vek kan tum dawn em? a ti a ni. Hei thian paruata Sailo Church ka lak avangin helam subject hi ka khel nasa tawh khawp mai a, tin khel nasat ngai ber te zinga mi pawh a ni reng a. Pu Duhan, Party worker zawng zawng contractor nih ve leh vek kan tum dawn em? a ti awmzia hi. Kan sorkar hunah chuan party worker register contractor pawh ni lo te hian contract hna thawh kan tum vek dawn em? Party worker hi contract worker ah in leh vek kan tum dawn em tih nen thuhmun reng a ni a thusawi hi. Party worker zawng zawng contractor nih zel mai hi tha a ti lova, register contractor ni lo contract hnathawh hi a rilrem zawng a ni lo tih a chiang em em a ni. Keipawh Pu Duh a ngaihdan hi ka ngaihdan chiah a ni. Party worker ten contract hna an thawk lo vang tihna a ni lo. Hei hi an thawk em em ang. Hna te reuh te te pawh, hna lian pui pui pawh party worker, ruling worker te hian an thawk sup sup rawh se. Kan duhsak a ni. Nimahsela, engkim dan angin tih ni vek rawh se. Party worker, register contractor ten contract hna an thawk ang. Open tender an chhang anga a hmuh apiang chuan an thawk mai ang. Tin, register contractor ni lo, party worker te pawh in register sela, contractor license nei sela, tichuan thawk mawlh mawlh rawh se. Tin, ka channel a ka lo sawi tawh thin angin, sorkar pawh hian contractor registration hi khirh lo thei ang bera in register theih turin siam thar sela, contractor category te pawh hi hawn belh sela, chu chu a pawimawh em em a ni. Heng zawng zawngah hian ka duh leh ka ngaih pawimawh chu dan zawm hi ni. Hnam changkang ram hmasawn nih kan duh chuan dan zawmna lamah nasa taka kan than harh a ngai ni. Kan Lalpa Isua'n Kaisara thilte chu Kaisara hnenah pe ula min tih awmzia hi. Sorkar dan hi tha takin zawm thlap thlap ula Dan hi ngai pawimawh rawh u min tih na a ni. Chuvangin register contractor ni lo contract thaw te hi dan a ni lo va, dan bawhchhiatna a ni. Chu tak chu kan Chief Minister pawh hian a vei a, a rawn sawi chhuak hial a ni. Kan IAS, IRS leh Central Service kan mithiam thenkhat te nen kan inkawm ho na ka lo zawt tawh thin a. Khung ho vai kan tih. Ring lo mi kan tih te state ah khuan party worker ho contract hna in chuh luih luih hi an awm ve ngai lo an ti tlat zel a ni. Bjp sorkar ring lo mi te kan tih ho ah te khuan zuk kal ta ila, zuk zir chiang ta ila. Dan hi an zah in an zawm tha em em a, ring lo mi te zawk pawhin sorkar dan hi tha taka an zawk an zawm thei nih chuan keini Mizo Kristian ho phei hi chuan anni ai hlei hlei a zawm tha leh zual zawk tur chu kan ni dawn lawm ni. Dan hi pal zu tur a siam a ni lova, zawm tur a siam a ni. Chu chu thil har pawh a ni lo, dan angin kal ila kan kal a ni mai a, a har reng reng lo. Contract hna te pawh hi dan angin kalpui mai la, restricted tender tur chi bik ngawih ngawih chu dan ah a awm vek a ni, a inziak vek. Chu dan ang chuan tih mai tur a ni a, tin fair takin a chhangtu ten a hmu tur hresa miah lovin an chhang a, tichuan a phu chuan an hmu mai dawn a ni. Chu chu a Pathian thu a, a Kristian a, tin dan zawm thatna a ni bawk. Nimahsela tangka sum ngaidatna sual kan thinlungah a awm tlat avangin chutianga ti ta lo chuan restricted tender ngai teh chiam lo te pawh chhuan lam dawrawm te te siamin thuneihna hmang sualin dan pal zutin restricted tender chu kan mukbang ta chiam thin a, a hmutu tur hresa vekin dan bawhchhiahin kan han chhang ta thin a nia. Heng zawng zawng hi Pathian zah lohna sual a ni a, a Kristian lova dan pal zutna a ni bawk. Tin, corruption lian tak. a tling a ni heng hi. Engpawh ni se contract smuggling te, restricted tender mukbang te, register contractor ni lo contract pawngsual te hi kan sawi tam tawh. Sawi zui tam lo mai la tun tumah hi chuan. Pu Duan, party worker zawng zawng contractor nih leh vek kan tum dawn em a tih a chiang deuh mai chu ven thawn a lo nei lawk diam tawh a, tha tih loh, dik tih loh a nei ni. Chu chu party worker nih vanga contract hna thawh tum ngawt zel hi a ni a, hei hi a sawi chiang khawp mai. Kan ram politics hrichhe vei chu party worker ni si Sorkar ve leh a contract worker nih tum kan tam thin lutuk hi a ni. Hei hi party tih bik awm lova, eng party ah pawh a ni vek a ni. He kan political culture chhe zet hi sim a hun tawh khawp a ni. Awle, ngaithla zui zel ila. Kan ram tan hian kan inhal ral tak tak ngam dawn em kan ram maicham ah hian. Hei zet hi chu bon ka ti a ni. Pu Duan, kan ram tan hian kan inhal ral tak tak ngam dawn em a tih hi a ropui a, a challenging em em bawk a ni. Tin ka slogan kum hlun a man pek a ngai tih nen hianin level khatah ka dah hmiah bawk a, a thusawi zawng zawnga a ropui ka la tih ber chu he thuchah sentence khat lek hi a ni. Tin ani pawh hian a la serious viau a ni, a hnuk pawh a ulh hial mai a sawi zawng hian. Kan ram tan hian kan inhal ral tak tak ngam dawn em? A man pek a ngai ni. He thu tawi te ropui tak hi a sawi tur dik takin a sawi ni ka tia. A chhan chu Pu Duh a tluka kan ram tana inhal ral nasa hi an awm ka ring lo. Kum sawmli kal ta chhunga kan ram leh kan hnam tana kan ram vanga a hal ral tawh zozai te kha a turu lutuk a ni. Politician dang ten an ti ve thei lo a ti ni. Pu Ruata Sailo te nen kan inkawmna ka lo sawi tawh ang khan Sangha zakua sawmkua paruk kua sarih vel atanga Pu Duha nen hian lo inkawm tawh thin kan ni a. Politics lamah kal ve kher lo mai ila, chhungkua leh Pathian leh Zoram inkar thuthlung lamah kan inpawh tha viau a ni. Tin, kan inhrechiang tawn dun viau bawk a. Zoram tana Pu Duha hal ral ti mai ila, ram siam a duh vanga a tawrhna te, an chhungkua a tawrhna lo thleng te hi a nasa mah mah a ni. A ruh langa vantlang hriata sawi vek hi thil nuam pawh a ni lo. Zoram siam turin a central hna lian tak kha kalsan lo se. Pangai taka thawkin chhungkua enkawl sela chuan a fapa duhawm tak tak te pawh kha a chan lo tur tih thlengin a ngaihtuah thei a ni. Dik tak chuan nimahsela khang zawng zawng kha ram tana a inhal ralna chu a ni. Retheihna leh harsatna tam tak a tawh te nen. Chuvangin kan ram tan hian kan inhal ral tak tak ngam dawn em tih hi a sawi tur dik takin a sawi a ni. Zoram tan hian Pu Duha hi a inhal ral nasa lutuk tawh. Pu Duha nun atang hian zir tur tam tak entawn tur tam tak kan nei a ni. Vawiin hian Zoram dinhmun hrechiangtute kan ni. Pulpit tlang atang te, political platform atang te leh social media platform hrang hrang atang te hian Zoram chhiat tawh zia kan tlang au nasa em em a ni. Anih chuan kan ram hi siam tha turin kan inhal ral tak tak ngam dawn em? Zoram siam tha tak tak tur chuan a man kan pe ngam dawn em? Ram hmangaihtu dik tak te chuan hmuh let leh beisei vang ni lovin rawngbawlna thinlung puiin an thiamna te an theihna te an hun leh an sum te thlengin an inseng so thin. Sum siamna Sum siam tumna rilru pu lova, sum dawng rilru pu bawk hek lova, mahni tana hlawkna pawh beisei let lova inseng so te hi ram hmangaihtu dik tak te chu an ni. An vaiin ni vek lo mah sela, ram vei inti tam tak hi chu han bel chiang ila, ram vei ni lovin nihna vei lek an lo ni thin. Tin, an vaiin ni vek lo mah sela, Party worker kan tih tam tak te hi han belh chian chuan contract worker nih tum lek an lo ni bawk thin. Dik tak chuan heng ho hian an focus chu ram leh hnam siam tak tak a ni lova, sum siam zawk a ni thin. Zoram dinhmun hi han en teh u. Hetiang kan nih lai kara kan thawk hah, kan inseng so nasa tawh, kan phu ve tawh ti ho hi chu politics ah hian in hnam hnawih ve tawh lo law law ngam sela Zoram hian kan that phah zawk ang. Politics hi sumdawnna hmun a ni lo. Politics hi sum siamna hmun a ni lo tih kan hriat a ngai ni. Zoram hian a mamawh chu a man pe huam inhal ral ngam an ni. Dik tak chuan kan hnam pasal tha kal ta te khan ram tan an thisen an hlan a, an nun an hlan a, an martar hial asin. Keini erawh hi chuan kan nun kan hlan ve lo a nih pawhin kan theihna te, kan thiamna te, kan hun te leh kan sum te hi kan ram tan hian i hal ral ve ngam ang u. Zoram hian hmangaihtu dik tak a mamawh a ni. Mahni tana hlawkna tur phut let nei ranin ram hi i vei ve lovang u. A thlawna insenso pawh pawi ti lovin, ral thak pawh huamin ram tan ke i pet ngam ang u. Aw le, Pu Dua thusawi hi ngaithla chhunzawm zel ila. Pathian zarah sorkar hi ka beisei khawp a, ka thlaphang lo khawp mai. Chu lamin ka rilru a tibuai lem lo. Kan sorkar hunah chuan ruling party zel hi ram tichhetu a nih avangin zpm party hi kan sorkar tichhetu a ni leh ang em tih hlauhna hi hei hian min ti mang ang reng. Chu zawk chu chu zawk chu ka rilru hahna a ni thin a ni. Hetah hian amah ngei hian a hlauh, a nun ti mang ang tu, a rilru ti hah tu chu a rawn sawi chhuak ta a ni. Ruling party zel hi ram ti chhe tu an ni, a rawn ti ta riap mai le. Hei hi a dik tlat a ni, kum sawmli tal tap chawlh nei miah lova political field a tal ngat ngat tawh a ni a hre chiang khawp ang. Ruling party apiang hi Thuneihna kengtu an ni a, ram siam that theihna leh ram tih chhiat theihna turin thuneihna an keng a ni. Hei tak mai hi a hriat chian em avangin a ruka a mang anna a rawn sawi chhuak ta a ni. Lalna leh thuneihna hian ken tel a nei a, chu chu corruption a ni. Corruption chu a nasat viau phei chuan ramin a tuar ta thin a, lalna hman sual a ni a, thuneihna pawng sual a nih bawk chuan thil pawi tak ram leh hnam tana tawrhna a thleng thin a ni. Hei tak hi a sawi hun lai khan Pu Dua khan a lo hlauthawng daih tawh a ni. A fing khawp mai. Ruling party zel hi ram tichhetu an ni a tih hi a ril em em a, opposition hovin ram an tichhe pha lo. Neutral ho pawh hian ram kan tichhe pha lo. A chhan chu tichhe tur khawpin lalna leh thuneihna kan nei tlat lo a ni. A sawi dik zia hi Kohhranah han tehkhin ta ila. Hei kan hre theuh a ni, hnial rual lovin, phat rual lovin. Tunlai Kohhran dal tawh em em na chhan pawh hi a chhunga mite vang a ni mai. Pawl chhuak ho te, Kohhrana tel ve lo ho te avang a ni lo. Anni hian Kohhran hi an rawn ti dal pha lo hrim hrim. Chuvangin Kohhran dal ta viau hi chu Kohhran pawn lama mite mawhpuhna tur engmah a awm lo. An mawhphurhna pawh a ni lo. Kohhrana lalna leh thuneihna changtute avang chauhin Kohhran hi dal telh telh a ni zawk. Kohhran zawhawmna hi a tla hniam nasa tawh hle a, tun hma ang kha a ni tawh lo tunah chuan. Hemi chungchang hi sawi tur a tam a ni mahsela kan subject a ni lova, i sawina hun pawh a ni lova, tehkhin nan a remchang em a. Kan rawn hmang lawk mai chauh a ni. Hetiang chiah hian ruling sorkar apiang hi lalna leh thuneihna changtu an nih zel avangin ram pum chhiatna leh ram pum thatna chu an kutah a awm tlat thin a ni. Hetianga Pu Duha kan Chief Minister in a rawn sawi chhuak hi a tha tak zet a, hei tak hi lo inven nan hmang tangkaiin tuna ruling party zpm hi chu ram tichhetu an nih ve lo nan party chhunga miten tan la se la, tin keini zpm pawh ni ve lo pawhin party pawn lam atangin theih tawpin kan lo pui ve ang a, a tul ang angin kan lo venpui ve dawn a ni. Ruling party apiang rem tichhetu an nih chhan hi thil ho te anga lang a ni a, chu chu kei kei tih hi ni mai. Chumi awmzia chu inchuh tihna a ni. Hei hi thil ho te anga lang a nih rualin kan hring nun thununtu hneh har kan ti em em a ni kei kei tih hi. Party chhunga lalna leh thuneihna te, chanvo tha leh nihna sang te, tin, therhlo leh contract hna, mimal ham thatna leh hlawkna te kei kei tia kan inchuh luih luih hian ramin a tuar a. Ram hi kan ti chhe phak thin a ni. Eng party mi leh sa mah ni ve lo, neutral ah ro ro pawh neutral rum rut keini ang ho hi chuan Congress ah hian beiseina kan nei tawh lo. Mnf ah pawh beiseina reng reng kan nei tawh bawk hek lo. Chuvangin zpm hi kan beisei awm chhun an ni tawh. A tawpna pawh a ni tawh maithei ni. Ruling party hmasa te tih anga ti ve lo turin kan beisei a ni. Kalphung thar mai ni lovin kalphung dika an kal kan duh a, kan duhsak bawk a ni. Pu Duhan ruling party zel hi ram tichhetu an ni a tih hian zpm tan leh Zoram tan malsawmna rawn thlen sela a tha lamin he ruling party thar hi ram tichhetu ni ve lovin ram siam thatu an nih theihna turin duhsakna ka hlan tak meuh meuh a ni. Awle, a tawp nan. Heng Pu Duha thusawi tawi te te kan react hi han khaikhawm ta lawk ila. A tira a sawi ang khan zpm hi chu party dang ang lova danglam bik turin Zoram mipuite hian kan beisei a, party dangte aia tha turin kan beisei a ni. Ruling party kal ta te tih ang ti ve lo turin an lakah kan beiseina a sang hle a ni. Tin, hei anni pawhin an sawi ang ngeiin, An han sorkar tan chauh tihah kawng hrang hrangin kalphung tharin an kal tih an rawn lantir zel a. Chief Minister in Works Department chang lo tura a insawi thin ang khan a rawn ti hlawhtling ta chiah a, hei hi a ropui khawp mai. Tun hmaa kan Chief Minister neih tawh te kha chuan Works Department mum tha tha an chang thin a, an keipui sa hauh hlur mai nih kha. Tunah erawh chuan Kan danglam tur a ni tia tlang autu Pu Duha kan Chief Minister thar hian Works Department pakhat mah a chang duh ta hlek lo mai a, a sawi ang ngeiin a ti a, a tawng a um phak chiang khawp mai, fak pawh a phu a ni. Hei ringawt pawh hi Zoramin kan la tem chhin ngai loh kalphung thar chu a ni. Tin office hun bi vawn dik kawngah te, aikal lak chungchangah te leh kawng hrang hrangah ruling party kal tawh te aia danglamna an danglamna Kan hmu chho ta mawlh mawlh hi a lawmawm em em bawk a ni. Chutih rualin zpm party hi Chief Minister sawi ang khan ram tan inhal ral ngam sela, kalphung thara kal zel tur leh mipui sorkar din turin a man pe thak thak ngam zel bawk sela, mahni inhai vur tumna rilru pu lovin, mahni chang hma ringawt hai lovin ram pum huap tana tha ber tur dah pawimawh hmasa zawk zel turin kan duhsak tak zet zet a ni. Politics hi sum dawn nan, sum siam nan hmang lo ila, mimal hlawk nan politics hi khel chi a ni lova, ram leh hnam hmangaihna tak tak nen chauh politics hi khel ila, chu chu kan ram damna tur a ni. Kan politics khelnaah kan thawk rimin kan lo inseng so viau pawh a ni thei. Chung zawng zawngah chuan Ram tana rawngbawlna thinlung kan put a ngai a, kan insensona leh kan thawhrimna avanga beisei let nei kan nih tlat chuan kan political mindset hi a dik lova, sumdawng rilru puin politics kan khel tihna a ni ang a, pu duh a sawi lo ang takin ram tan kan inhal ral ngam lo tihna a ni. Zoram hian ram tana inhal ral ngam, a man pe ngam a zawng a ni kan tih kha. Tin kalphung tharin kan kal tak tak dawn a nih chuan, Kan political mindset pawh hi lehlin thawk a ngai, dik lo tam tak a awm a ni. Tin, ram tha leh zual chak an lo ni a tih ziak ang khan kalphung thar kan tih mek hi a that em em laiin kalphung tha leh zual chak ila chu kalphung tha leh zual chu kalphung dik a ni. Kalphung dik hi a pawimawh tlat. Kalphung thar kan tih fo hi kan kalpui dan a dik loh palh hlauh chuan Kalphung hlui ai chhe zawkin kan kal thei ni. Kan inven a ngai, kan fimkhur a ngai. Chuvangin kalphung dikin kal ila, chuti chuan kalphung thar hian mi rawn zui chiah se a dik dawn a ni. Tin, kalphung thar kal tur chuan dan kan zah a, dan kan ngaih pawimawh a ngai. Mizote hi dan zahna leh ngaih pawimawhna chang hre lo hnam han inti ta ila. kan sawi sual vak lovang. Ram changkang apiangin dan an zah a, an zawm tha bawk. Chuvangin ram hmasawn kan duh a, hnam hmasawn nih kan tum a nih chuan dan kan zah a kan zawm that hmasak a ngai a ni. Chu chu kan bul tana tur a ni. Chu chu kalphung thar, kalphung dik a ni. Tin, sorkara cheltu zpm tan duhsakna thuchah tawi te han sawi lawk ila, ruling party nih hi a nuam ang. Zpm party pawh ka lawmpui tak zet a ni. Nimahsela ruling party nih awmzia hi ram leh hnam tana mawhphurhna lian tak, mawhphurhna sang tak hlen chhuah tur nei tihna a ni tih hi vawng tlat turin zpm party hi ka ngen a. Tin, chu mawhphurhna pawimawh em em chu ti hlawhtling ngei ngei turin duhsakna pawh ka hlan bawk a ni. Awle, Zofate hi hun hnuhnungah Khawvel puma Lalram chanchin tha puang darh tura Pathian koh hnam kan ni a, chu mawhphurhna sang lutuk chu kan tih puitlin ngei theih nan Zoram rorelnaah hian Pathian Lalram lo thleng rawh se.